Azin na ramatangin ven si chuan in lam apan meka angai em apasal hmu hlan a ngak hlel tawh hle anin nei champha alo ni chia box si nen anin ngai sawn lai atanga anin nei ni thleng khan a mit thla in a chui kira be sei lo taka alo hmu hun chuan alom ve viawin a ring boka surprise atumani in chhunga luta alo re thap ma se an nu parum lam apan phei chia chuan du tak local te tiria sha a apasal o nge ani ava en chian nak chuan le friends tong sri tir tura an roi emi nen chuan an lo in chul nel hle ti hai rual lovin ava muta thoma nei lo awang chuan an lo mu ve lok lova a thil mu chuan a thawngin a phurna zong te chu a bo fai ta vek maya ana vong mai ani a chungchang te chu lo soin a kor te chu emi chuan a hak sak vela khatiang hmeichhia kha chuan ine po eklo tiin apasal chuan alo sawt vela ven si chu aril ru an na hle a in sum tlat thung room kawngkhar chu khar tha in du tak kalo hu e I omem tiin aron au thale te a number 5 thleng a chhar chuan han hong thut chu an lo in siam thavek man to chol hmangin France a zindun kan tum sia tong kan lo in zirtir mek ani hi tiin an lo in soi khal zunga enga tinge study room om reng sia kan nu paruma kher in lo zirdun vensin ati chuan I file poimo tambuk si a kan ti kholo pal kan hlawani an ti zum le ta zata engma hmulo ang mai chuan a thum no lo hon te chu avada fel ngal maya thawai ma se an thil ti ruk thalo tak chu ban san tum na po an nei chuang lo amut thil huna chet lak le te chu an tum shama ma se marka chuan film khur anga in a sheta vensin ho turin alo du deuh bok nen marka chuan kot thleng chuan ava thla ta zoka korshing alo hak sak to kha vensi chuan apidai nge ani po chuan alo la lo ngam bik lo emi ho nu chuan vensi chuan kalaka hian thil zep in yem ti ina zota engma ka zep lo kan chian te anin nei dona to mane nak tu ka hian kaldun kan tumani ilo hodon ti ka hre si lova ati chuan hotel ka book sakang cheu alo ti zawa angai lo tomi nen room khata kan in trom thelom I boy pha mai ani an pa chuan alo ti zela engma ni hleinem alo book don nia emi chuan alo ti ve thlat book si a hnial ngam lo an pa te in lam chu vatlo in an pa nu le pa te chu an lo ti meka ven sila hi ka buai ti reng mai naula pai du box si lova ti in nu viviani chu alo phun hlaka ifa pa hi alak tlak lo ve em boka lo mole me zong nin anu pui chom hlom an ti vekhi an pa chuan alo ti ve thung nangma awang vekani wang chung ko fanu te kha lo nei tir ila chuan fa pahni lai kum zonin apai tuania tunami phei hi chu phiran lani zui van nei takan ni chutia an nu pa ti angai thlak lai chuan aril ru in angi ve deuh tlata thingtlang atanga khopui lama ashwai te ni in le kar zong te po ama le sak vekani an thu soi shi om lo deuh chuan avaluta kapasal te zinan tum sia rampo na tangin thil tha deuh kalo hon box si cheu nen kalo tlo lok cheu ani hi ti in a thil hon te chu alo pe a nu viviani po chu alo phu le to khop mai pa ber po chuan in company sum do na lamte in tlangim marka sa u le naute thingtlang an la om reng si a kanin lai hi room tha hanti bel na tur om to box si lo nen in lian deuh hlek hi chu kan mamo ani ti in alo tlon ta sur mai kan langai to don nia ati chuan an hlim hle a ma se tu na chuan company fan te hi IPO lamin min shen sakri si a poisa kol sala ka nei box si lo nakin lama kan ngai to don nia o ati chuan down payment talin ti la nakina kan pitla kanga an na ti shama poisa ngai tam ve box sia nakina kan ti mai don nia min le tum tak lovani kha I chuan lam mai ani ani chuan tu na in chen na hi shalri mai la apartment pali omna tur fan te chu down payment chuan adai mayang chu alo ti ta zaya in kan shal le ten khuya nge kan chen anga hotel ani mai lom poisa om huna kan le let le mai dona
Ole a tha e kan hral phut mai dawn nia. An rilru chu a hmin thei ta hlo mai. Marga sali emi te thalak dun na chu adong chia boka. An pa chu khawl zui ngal. Alo lak sak ve mai. Anim biak lai te chuan emi chuan alo kwa deuh chena. In thleng to mo. Oh hei hotela kanom to e. Tomi chu kalo be ve chin tiang a. Apuma nom vak lova a in thiar anyang. Ole apoi lo chu. Anim biak na chu anti top ta a. Inu hian min ban chuak mayanga. Emi inati chuan. Lungai su a shelo to pang. Na bak engma angay tua lo. Kadua piang min le saka chu chuan ni mai. Tiin Marcus chuan alo chang. Nu Viviani te nu pabula chuan valet le in. Atu ka chuan an company in. Program poimo tak mai an nei na a. Troi o ma tel pui ve tur chuan avasoma. An ni po chuan phurin an lo hlim le. Anin chu an shal tange ya. Lau thona ero chuan nei ve tho. Min tia mang khan puisa chu min pek nge nge ngay nia o. Ba hierin kan khatua nia. Tiin an shil deu chen to a. Chu ber ai chuan surprise ro pui lik tuk ka nia. In la shet huayang. Tiin Vance chuan alo chang. Chu mini chuan Vance group te chuan Lumina tek chu an public do na lau ni a. Chu mini chuan Lumina tek te chuan an product thar an launch do na. Som big te le thuthar la khom tu te po an som him le. Vance chuan thu so yin. Atir lama chuan apasal Marcus sali a chung te chu a fak le a. A malak na chuan thei top an chua pui chin thu te a soi ve nge nge. Voi na hian Lumina stek a ka share zong zong te hi ka pasal nge na hian ka transfer vek do na ni. Ati phei chuan nu Viviani te nu pa chu an meng phar na samai. An vavan nei veli. Tiin hol chu mi pui phun ri chuan a khat mur boka. Tuna kathil puan mek hi kan pa hian ala shilova. Khochen oma son an zing meka a chan te in nei an mang meka ni. Tuna po hian hotela awam ngay ka ring. Kan surprise don niya alo mang nge angay na ashilo viaw zo kang ka insak le ni. Tiin media te chu asom zui bok. Marcus le emi te ero chu alo infiam kwal le mek to. Anu chuan lau kholin thil om dan te chu shil aron tuma. Ma se an pa chuan lau dang vatin. Surprise tura ni ka imak chong chong lutuk mai. Ti ina lau hao. Phone call po chu an da zui ta a. Lumina tek an public nu chuan hotel lampan chuan an kalta ni. File poimo share transfer agreement nen chuan Vance po chu a in ring chap to a. Media te po chu hotel kota chuan an ron thleng khom chak to bok. Nu Viviani po chu alo phur fal le a. An mo nu fil zia te a hip chuan a soi. Hetiang mo nu fil lutuk kan nei hi chu kan va nei tak setani. Ka fapa hian atina ani vai chuan a ke ka vutliak nga lang. Pa ber chuan alo ti zua boka. Ti chuan hotel chu nga chuan lutin. Room lam chu an pan zui ta ni. Ama an pasan man ka. Ana thei ang bera til tir nge chu atum tlat to. Room an han hon nak chuan le. Kuma chuan apasal Marcus le a tutor emi te chuan. Ruak deuh tho hian an lo in pom kang vu maya. Mak ti deuh hian an lo in. Media ho le a chung te po chu an shwai tel vek box si a. An la live zui. Nu Viviani chu a aw na sa ker mai. Tu ma chu lu aphal to lo. Kong kar te chu aron kar zung a. Aron fel pui zung bok. Enge thilom zia ti in an lo bo boy ve tlak box si a. An lo lu nun le lai chuan an lo in ha chamol mul to. An rita chel chul mai. Kanu khatu nge ni. Ti in an ron zot ngal. An ni pahni zak lutuk iro chuan lo in hup ve jar thunga. Pa ber chuan chung media ho te chu an hot chuak thei ta. Pon lama Vance chu awm deuh tlata. Khonge Marcus chu enga tingei lo chua veka. Alo ti ha a. Nakina ka shil fiang che. Til sha swat pala omani. Ti in rang zetin nu Viviani po chu atlan lut le ngala. Vance po chu lu ti raphal lo. In vahan ten ve a. Khonge to mi chu he nu himo. Ti in an vahaw vaka. Emi chu engki ma chuan mo pu in. Ben atuma. Afapa chuan anu chu alo dang tlat. Chuti lain Vance ero chuan mipui ro lak pe na.
in soi khongai thlak tumin tran alo khaw ve thunga kha le chen hmangai taka kalo nei ka pasalani a hun har sata kan pal tlang duna a thillung zong zongin ka ring ani thil swal po ati theilo shim shima alo ti ani po in hen siam thave mayang ti in a chan der tlata ven si chu an khongai tlangin Marcus chu an hota hle room chung lambo ruak po chu ai pik khop mai inom dan hi vensin asiani vai chuan apoi don lutuk a she tur ani lawang in mol dan em hi engtin nge ni don ti in an lo le in hau ve char char khatia an valu huk lai khan an zinga pakhat chu camera vensi chuan ada ruk tir zau maya an dan le in biak na zong zong te po chu phone atang chuan live in an lo en vek mai lungai su min hmangai e mai ka du to lo che po ti la ama zo khian min chen adu don lo shim shim chingchi in kal san lo turin min ngen zo kang chu Marcus chuan alo ti ham ham le nga la chung zong zong te chu live in mun sang sang atang chuan an lo en na samai ma se voi le khata live stream chu ven si chuan ati top ta da ya tuna tan chuan tok to ri ro se ati dewani ma na nu vivian ni chuan vensin press conference abwa sai chung chang le lumni teka a share zong zong chu Marcus a pek vek atum thu te surprise tura chulai hotela local an ni thu te chu soita a live stream ani ti te an han sha chuan Marcus a po in poi ati khop mai ma se tuna chuan engkim mai chu a che zo to vek mai si a sibo nu a se kong khar ang velani emi hi ka hmangai ani engkim ai po in abula hi ka thlang zo ke alo ti ve ta tlat mai anu le pa te po chuan ti vak ngai na an shelawa an chung ko le bar le in le lo zong zong te chu ven si pek vek ani awang chuan besi thei an ni lo thu le chen ngam tur ani lo thu chu an shil ta chiama an thin rim lu tuk chuan emi chu putla khial te an tumbok poisa ti reng mai emi po friends chong zir tir tu ve thawani a hlo sang alom har sa bak ber lu tuk chuan kanom bik lawang du le ven si chu ka chen dai mayang chu Marcus chuan alo ti zela nangni hian min chu mangmo in min le sakanga mo thlatin cheng nuai nga zel pocket money a min pek atum bokasin chung chu nangni hian min pek sak thei do nem ni lonin in le kan tum boka engtin nge kan ti tha kang ti in an shok vak vaka chutiang em zong an pi ve thei don si lo in an lo shal thot thot te chuan Marcus po chu ati thin rim hle thil ngai tua chiang lo ti in anu le pa te chu alo dem let ve thung anin mo pu ton hi ani bere Marcus chuan emi chu a chan ve tlat bok si apa chuan ruah man na siamin va chua kula engtin ma kanom man lo ani hian min shai ruya heta min shwai ani ti ang che chuan police kan kawanga case lian tham tak ani chuang lowang aron tita emi chu do tin ka pu angamo ni e pate kanin hmangai tak tak asin afa pa chuan hnialin emi pu in du lo viau ma se churem ruat na aya tha chu an she thei chuang bik si lo angai dama a sha thiam ngei an ring tlata chutia an thlem tak chia ma chuan lumina tech chairman ani na thlenga ani thei takin ti in emi nakina kan pahni ma khwa tan a thazo kang kan le in nei don thawalom tu man min dang thei to don lovasin ti in Marcus chuan a thlem ta a emi po chuan nakin loka billionaire pasal ala nei mai don ti a arin na chuan apoilo ti in alo rem ti tirta a azom na po chu sum le Marcus bang chuan shalmai po apoi ti lo mani ber chu vele nu viviani chu pon lama chuan va chhuak ta in thil chalo tak mai a thling ani lo en ve ma te ti in ven si chu akai lut ngala Marcus chu kil khata chuan lunga I hmel deuh hian lo thu in enge thilom zia ti in ven si chuan asota Marcus hi dem lo turin ka ngen masadu che ni bumina omani ti in Mr. Miller chuan alo chang emi hian mo avamak ve coloring em chewa hetiang hian mo friends strong in lo in zir tir china min lo phasan tak ti in rilunat mel tak mai chuan emi chu a beng ta shapa nangpo Marcus ilakai hian ka thatte lul nen
hetiang din hmun I thlenna chan hi keimah wanga sin Engtin nge hetiang hian min phat san the tiin a an khum ve hret boka nu Vivian ni chuan lo dang vatin ani po atwar tu ve tho lom ani hrethiam ro sonu son shai ruin heta hian a hruai lom a lo ti zung zunga chu chu adikem dot min shilvei chuan a poi viawang min phasanim ni kathil huat berani ti hriat kha vensin ati po in dot ani lo kan zota kan mit nge in kan hmu ani chungkwa kan ni hi mole an lo ti le zwa zwa a inin khung reisia chuan lam mai mai te hi alo ni lo mo media lam po chuan lo ti ta ka chuan alu haisia ala rui deuh bok nen kan buai pui lo kalom mole emi nangma nge chu in puang ta che Mr Miller chuan alo ti ta nge nge chuta she zetin emi chuan ni e ka shai rui ani heta akal don ti ka shet khan ka zuya tuya damduai ka pula ka intir ani poi ka ti khop mai ka du em wangin ka azawani e alo ti ve ta nge nge chu vele marka chuan vensin hena chuan ngai damte lo dil zui ve ngal vatin adu wang reng ani lo thu te soya a in control the lo wang ani thu te alo sei zo sop mai chingchi meu te chuan ngenin idu le min hawla idu le min beng ro ka phu tok chani ma se min ngai dam sham ro o alo ti ve duk duka Engtin ma umlo ang te chuan a in soi fel le them to ma sevens I ro chu alangoi tlat si nu Vivian ni chuan emi chu a kek zui ta shep maya home wrecker zaklo ten om lutup ka fapa hi buaina I hruai lut ani ti in a beng shep bok Marcus chuan chandu viau ma se a in sum sham sham angai si ka she thiam che lo Marcus I thiam lo ani lo chu nang po twar tu ve tho ni a ani so dem tur le shemna twar tu tur chu ani engpo ni se hei hi chu kan chung ko thilani a min chin san to mai ro ti in media te chu ven si chuan a hotir ta zaya friends tong chuan in howder velin Marcus chuan heng thil te hi chin fel ani a company ken kol huna chuan kanei nge yang che alo ti a ole karing che lom emi in alo ti ve thung an chong zong zong te chu ven si chuan a she thiam ve ve kani ti sha se chuan an zak khopang le engpo chu ni se Marcus kan nu pa in kar ti chhia ta tuma wangin shemna kan pek nge chu angai donin ka hria kan nu pa hmingin a hmaya khan voisom thum dal chu han beng te le ven si chuan alo ti ta mai si a Marcus chu a meng phok hle